man la hian khoin ep chia hian nula le tlangwal mel tha tak mai an mel that wang ming thang em mai hian oma kho pakhat zawka nula chu chongmawi ania a ep chia khuwa tlangwal chu rang chuana ni hemi te phani hi aruk te in hria a ain hmangai em a kho khata tlang ni si lova hetianga kho rang ve ami in hmangai hi thil ol ai lo tak mai ania a chan chu khwa le khwa in do mai theidin huna ding an ni reng wangin anin tlo ngai zen lo ani rang chuana hian a rukin chongmawi te khwa hi a tawh fo thina konghe chongmawi ka tin to tange leng hnut chuk arpo khuang ta ala malom la thuri ro tlai ma varila kan in ning chuang hlei longe randanga ka lo leng le jok don nia ka tin photange atlo jing tula angam patial tiala ho pain no pangpon to te hi aru ho ta thina ano pangman chu che theilovin a phur hlom tlata ti chuan a hon pui wangwanga an khuwa thlen ma in kong laka ati hluma an lu chau chu khuwa a hon thina ni lalpa ka fapa bo dai mai min tran pui sham te o avazia lo ngai vele engtiam ha han lak ching ani don le o leido kan nei ni nge mai ti dan tur kan lo ngai tu awat don nia lalpa hei kan khwa hi no pangan bo fo tamaya mi pui nu naw an tha phang ta ma kan lak thoi ngai ni ralin an la ni nge mai kan man chua hun chu achak lawang mole ti hian ruam man nei han siam don ang hiang kan khuwa hian ruk arala lo lut thin an om ani nge in langa chu wang chuan khuwa hi kurin hung chuak vek ula aru ka lut le chuak te ken hiak mu thei ngei na turin vut phul chuak vek bok ula zan lama kulveng tu te in da ni bok sela ti chuan kar lawa kan man chuak mayang a tha e kan lalpa ruam hanang chuan kan man chuak thuayang tutian no pangan bo fo thin thu chu khwa mi ten an riat chuan an thabarin an ral ti ta hle maya an lalpa ruam man na ang chuan atu kha chuan a khono tin kul hung tur chuan an thok chuak ta a uluk takin khwa chuan hung chuak ta veka lu le chhona tur hmun pakhata an siama kul hrul zela chuan vut an phul chuak ta veka kul kong ka zon phei chu uluk le zualin an phul ta vaka zan lama tlangwal hovin a in chhokin kul chu an veng thina rang chhuna chu mi fing tak le rem hre tak mai ani a zana chongmawi te khwa lu dona chuan vengtu te mu thil lain kul chu hnung chhon zonga panin a lut thina kulpon lama chuak an om tlat mai kulpon lama chuak an om tlat mai khongai thoi teng u ti chuan mi ten kulpon lama mi chuak an zon lai chuan rang chuan a chu chongmawi te na chuan lungmuang tak chuan a leng ta thina ni kulpona chhuale don poin an hnung zonga kalin a chuak le ta thina kulveng tu te chuan an han zong ngial thina ma se beidongin an let le thina
chu tiang zela che thina wang chuan rang chhuana chu an man chuak thei thin lovani chongmoi he in khot langwal te hian min veng luk hle mai sia van doi palte om thei ni a min lo man ta ni hlau chuan kalutal hi kanu le pa te hna min thlan sak nge yang che o Sang chuan chu tiang em chu thleng mol su se ma se isoi anga thil a thleng ani vai chuan i du dan chu ti puitin nge kalo tum tlatang kanu le pa hne na kalui da huna chuan lo mana ingei du beran tiang chenga ka thul mong la lo mi lo dil don ni o ole ma se sang chuan kwanun min hwal him tlat sela nang nen hian lim taka run mun kan len dun hi ka ring tlat ani nie tero khonge veng tu te pon mu hil to nge tin zai ka rel ve to phot ange rang chhona chu zandang ai na ho ma dewa no pangpon to pakhat chu man le a hemi zan hian a van doi ta hlau maya kulveng tu chon alo mu mana ralan lo kale ralin mi an mane tlangwa zongjong in vek tu te chuan tlangwa ho chuan rang chhona chuan uma rei lo te an pha a an man ta a an soi sa hrepa che thei lovin an phuar hlom tlata an lal ina chuan a chung thu an rel ta a kan tlangwal te thorim na zara ani hi kan man ta a ka khonula zinga tunge mo ni hi lo hmangai reng renga aru ka lo ngai tu hi kan man chuak ngei turani lalpa eng tin nge ani chu kan man theng le atlangwal pa la hian engma soi du der si lova karua man da nang hian kan tianga kan man mayang nak tu ka lal tual zola rang chhuana hi zang thalin in mutiranga chu chu khwa nula om zong zong in karkalakin an zo chuak vek turani chu chu tlangwal tan hian a za thlak hle donani chu ta nula mit mei le chazia tangin anula nge chu man chua theina kho sange yang ole lalpa iruam hanang chuan ni ro se say